Welcome to Tedia Revang YouTube channel. Like and subscribe. Don't forget to turn on notification bell. Ole video pakhat an siam le ngain kan ria nge mohar satna miron shil neu le office lama te po an in shil neu khang ho wakha video pakhat kan siam le dona chuan ka background lampang hi nge mori om deu neu newa alo beng cheng deu ni pon meno retiam ula han khot han nga khot la ya anu deu han ti kan ti deu na maro chu mo view te kan lom the ju wang chu kan siam man mo dewa tuna kan soi tur hi no pang kan no pang ni si drop box sa juda dan mo kan no pang heta om a school lu na ten tuna kan no pang ni to lo a school lu na ten chu chu he kan school a no pang ron lu ta sia khanga in drop box a melo da sakte anti ang chi kha da thiam lo kha kan om nuala chu chu ada dan kan soi don ani le amma sa chuan jihni na da theya amma sa zoga kan soi du chu progression activities sa tang hian he ta progression activities sa oma kan reflect to progression activities chu soi le pongai to chuang lova progression activities sa hian no pang ni kuma tang ron om sa kan skula lut le nia kan riat si ma se lo lut le ta si lo mo studying at the same school kan lo ti to si kan school om vung dashboard lut chho to si khami kha dropbox do juda le kha ngai ta a chumiti dan chu progression activities han kan kal le anga kan finalize to pana poi chuang lo nia chuan progression summary section waisa kan kalanga khoi class nge kan enang entina na class 2 alo ni ta se class 2 alo ni ta se chuan alis kharon langta ni ti hian alis kharon langta chuta chuan ta hian correction kan siam the ni ma tu na mi hi hian en taila apa sa chu teng te chu studying the same school tu na kan school a hian ka lu tir ta a amar chu hi kalau ti sol pal wang emo khan school danga alut le theita a mo kha correction kan kalanga chuan ta hian left school with TC or without TC kan tiang chuan kan update anga dropbox a kalang chu step 1 na progression activities train kan ti thei kha step 1 na ne chu ta chuan progression activities a chuan kan share tur chu nikum atanga kan no pang nikum progression activities a no pang om howa kha atang hian kan tiang chuan apa ni le na chuan no pang kan lo import to a mo school danga train kan lo import to a kan la lut to a kha progression activities atangin apai chuawe thelawani chumi ni chuan transfer certificate module kan mang chu adang lamna chu kan rianga progression activities sa kan khoi kan skula studying the same school kan ti ma se lo ni le si lo howa kha chu progression activities rank kan ti vek theya chuan progression activities kan zo vek to nu a no pang kan import mo aron lut ma se chuak le ta si ani lo pon ani lo zo ka mo kan lo import ni lo zo kan school no pang ni lo kan lo import pal khang ho wa khada chole ngai ta chung ho chu transfer certificate mo kan da chu kang chuan hei hi tuna nei kher lo po in nakina kan nei theya a om zia chu tuna hen kan school a kal mal ta a exam don na ya mo na ke thale ya mo atun tha po ni theye khata khan enge mo chung ko har satna wangte enge mo har satna amo insona wangte mo enge mo wangin kan school khan chuasan le thei school dangan valu le thei khatiang ani po khan tuna mi hi man tur aman thei ani chu ati dan tura chuan kan amma sabera chuan kan no pang du kha khoi class nge kan enanga mo chuan class 2 lo ni chuan class 2 hitan kan en me anga chuan no pang kan du kha ti hian aron langta a khoi mo bera kha lo ni ta se atu po lo ni ta se chuan amma sabera chuan kan transfer ma in gp hi kan update nge turani gp hi kan update nge turani chuan gp kan update zo a gp chau kha atok maya gp hi ama information kan thachang lel pon gp kan lutanga atopa update ka kan click to panga chuan aron update anga chuan
chumi lo chuan a transfer thelo chuan GP kan ti zo a pen hi kan mamo dan chu wang chu kan copy ang kan copy ang ani lo pon kan chin chianga pen vela paper vela chuan he tilai hian transfer certificate module omta oblique drop out omta khimi mangkhian kan nor kan chuati rang kan click anga chuan heta hian student pen kha kan type anga or kan paste anga chuan kan go ang tikhian chuan hi alone ta kan du bera khalon ta kan da chu tura kha chuan he tilai hian left school already with TC mo kan tianga drop out hi chu ti lo tur no pang drop out asan chu drop out lo kha kan chiang che thelo mai the kan school atang chuan kan school atanga chhuwa khan school danga valut nge lut lo kha kan hrelowa school danga valu le kha chuan drop out ani si lowa chu wang chuan school left school already with TC kan tiang chuan kan click anga confirm kan tianga chuan hetila hian hi ron om le don ani reason hi chu a click thei to lowa chan chu eng lovin ti to wang khan transfer kan ti to wang khan a date kan zia kanga an chhuwa ni kha chuan a captcha tilai mi hi kan type lenga heta hian remarks a hian a chhuwa chan kan zia kang chuta chuan enge chhuwa chan ka chu shifting of location te poni mai thaya enge chan kan hrelowa tin TC pek lova ron kal lo ta wang ringot po khom the ni hang te phei ka chu left school without TC te po khati thayanga khatiang kan ti zo khan kan submit anga kan submit khan dropbox a kalang chuti chuan a school nei na te khan an lo wala chuak ve leang khami te maya kha kan harsar na to kan om nuala chuwang chuan khami kha school a chhuwa san to amo nilo tur zok progression activities atang kan lo lak lu da chhuwa da na le ani lo zok kan lo import amo nakina kan school chhuwa san an om takin kha no pang dropbox a da dan ani. Thank you for watching my video. Don't forget to like and comment and subscribe.